Pasal tha sang ku nga bung som ni pakhat na ziak tu em lu sei palian sang ku nga chuan thing lian tak tak chu a phen ngal zat zat zela chuti lai tak chuan thom a hreta tlat mai le apia lama chuan tlangwal rual thom dim taka pen me te awamuta anu chui lai ti ila sapui wanga a chui me khi zui tu an nei ve tho ti a hreta a chu chuan phurna tam taka pe a chuti rual chuan chung wal rual te chu tu te nge an ni a khoi khuang nge an ni a hre hau lo ma se thil hriat a nei ve thunga chu chu a mel ma chu a tran rual pui tur te an ni ti hiani a hliam te po a hre chang to lova hetiang huna hi chuan thil ni dan ve reng ani chung tlangwal rual te hnunga om chu tum lovin an mani thlop tur chuan a om ta a ama ero chu ti mai in lan chu atum tabik lo mun hlui pasal tha te chuan chak takin sairil ngolam pan chuan an pen ta a pasal tha piang thangan ma hruaya than lian ate po an man mo kher mai sairil ngolam an thlen ma chuan nu tharan munge inan ringa pasal tha ram lian a chuan sang ku nga chu huai senati kher mai liam nei chung le nga la mel matam zok ma chon atum chu tluk lowa in tia angai tu awang mai chu ni ma se hring nuna hian zong kan nun chan kan mangai te ta na kan huam hi athui thei hle a du lian tong ril tak po hian mangai te ta na nun hlan ngam na hi a cham chuak fu zo hian arin om hau lovani mun hlui pasal tha than lian a chuan sang ku nga nu abi fu ta hlau mai midang chu aw ngalin leinem lai chu a ko ka helam hi a kong zo chu ni ngat mai a ke ding lam rana hi a thuk zo ka a hliam atang khan vei lam rap na tur chi ani lovin ka ria ati chuak ta pasal thadang po an bu ve ta ngat ngata chuta pau pui lo chuan nu chu chui pa in an se nung man bo ta viau ni chuan alang an lal fa pa hi pui nge yan du tlanga tin pasal tha tak ani an rin na chuan a chetla mu an chang na ati zualani pasal tha piang thanga po abang bi kha lo sairil ngolam pan chuan chak fe hian an pen ta a thingphur hom ma sa hon hun vela chuan sairil ngo pia lam mual lian rama chuan silai puak thom an hreta an la om hla hle na lataka silai puak thom hai rua lani lova a chan po fungtam tak puak thom ani tlatani khatia pasal tha ka moya tele pasal tha zamanga te in then ta kha an che chak le a lo fing ni vel an kal le chuan mual lian ram chu an hual thei ta khuai lui narkin an zo chhota a tarlu kham bula chuan an du ang nge in an khal thei ta khuai lui narkina pasal tha zamanga te nan nora zol sang wal rual ten tarlu kham bula tran mun an siam ta a mel malam chu alan theina atanga pasal tha zamangan a thlir chuan alorin ai nan lo tha nem dai maya tlangwal ho asem zunga du thu sama thom ti mero har san ti hle mai silaya in kanuam tok chin ngal rual mual liam tur han sai pop ngam na tur vel an thlen chuan thira chuan thom anei tatlat mai ani changani talo suaka po chuan thing tanga pal tliak ta si chu thom zong pasal tha chal huaya te sat ki mate tan chuan hlataka tukhum vilik lo a in aring zo tlatani rang taka in melkual ngalin dola chuan in silai chu ro ring tak chuan atia pasal tha zamanga le anaw te ron shut na lama chuan an silai chu a ther ta huanga pasal tha chal huaya chuan an mani ron hual tumte an om ti a hrathiam ngala asilai chula in thom om na lam chu abi ngala chu vele asilai po apuak ta ngal dura anaw te po chuan an thalan thla ve ta a chulai mun zong chapui ro wang lai ang mayanita kel khum lam la lo duai bi khek lo mel malam chu an sai ve ta ngala
pasal tha ka moya le valu pa ro to ka te po chu an ron tlan thave ngal zat boka zen rim chuan chulai ruam chu alu ata a si zau le dar zol tlangwal te po an thing lu bul tluk dop dopa pasal tha chal huaya po chuan a oma ngen mu adong ve man tlat mai pasal tha sat ki ma chuan in phen na tur zong rang ro ring por tak chuan ati chuaka pasal tha do la chuan khamrang tlangwal lam chu in phen nan amang ta ngal zata in karun puyan tran ta de mai chu ni heti lai hian mun hluilal fa pa ni ta sang ku nga chuan mel malam chu amel wanga chong pui la mu hau lo thal han thla ve ngot po atum san lo a thlir kual renga khamrang tlangwal te chu amu phata chanan ngai ti a hrethiam hle a chuti rualin in pomsil chu a har sa hle angti a hrethiam ve nga la a hoi kual lai tak chuan pasal tha ka moya rol nge chu a hreta heti hian ron ti chuaka tlangwal te u zam house u khu tam ding theian om to lo ve man bo lovin in silai so zung ro aron ti ta mel mu in la in tong ri lo ma se a thoveng deuh huaya a u nau te kong ale sang lian a po an tel ve nge yang ti sia in a thin lunga hlim ta hle phim khurna thla tham hau si lo chuan mel malam tom na chu a nai thla seta silai puak thom hai rual ni si lo le chong pui po aron har ve ta a mela dang so pa abul vela chuan tlangwal thi sen nen an lo let nual to a then an lo rum vonga chung te chu in do na in a ken tel ani si ani chuan tam tak cho lo ngei to tan chuan lu hayat luk le na tham hi ani mai renga arum ko ka ma se tu chuan arum ri an she phalo pasal tha sat ki mate ho chuan an nau te chu an lo fui ve reng boka an ding khom thiam tran ta khamrang tlangwal te in phen nan an manga khuai lui mong lama an tol tran ta heti lai hian chong pui po chu dola chuan avakai tel nga la an en sian chuan chaw hle a hriat awangin a potanola an tol liam pui ta a chong pui an poliam tur chu sang ku nga chuan a man tatlat mai le rang taka ngalin thinga phen ve ngal zata mani maya bo zui chi alani hau silo nai thei ang beratla na ngai ta heti mek lai hian mun hlui pasal tha te an ron pen sak le a mual lian ram ron dai lu tran mekin an ma athil thleng chu an ron ton ve don ta pasal tha piang thanga chuan ma ron hruaya ram lian ate ho nen an silai chu hol rok po ka mai thei turin an in pe ta hle mai phim khurna pian pui tlat mi an ni a ho te a chet sualan tum hau lo ngot nuai thel hun bo ruak vot deuh rai sia chuan an pen chuak mola an lal fa patana rin om takadin chu an tum berani pasal tha piang thanga chu a han ding ta chata mel malaman hlato lo thing phen tu rem chang han mel ula thalka thama chuan tu ma in ron thla hau suang cheu tin thuang ni in kan om tong ama tonga kele nu na te ho kan omang pasal tha ram lian le thana te khan nu han dalang cheu ati chuaka rang tak chuan anin ko koi ngal zunga malaman panta thuyan kalman bik talo mel malam ron ngal rual liam mek te chu an mungal vata pasal tha piang thanga chuan a silai chu atin chuak ta naw te ho poin an ral thuam an chu rang hle a silaya puak le ta pasal tha chal huaya ban thi sung to po chu athing lu bul kluk vele ta dok mai le silai chu apuak le ta nga la dar zol le si zaw val te chu an hek le ta hok mai le kel khum le zol sang lam pon silai ron ti puak tu te chu muthei bi khek su makan ti hle to maya man mole phim khur tak chuan malaman panta zol sang tlangwal tor tha tak chuan an ma la fe a pasal tha pian thiam tak tol liam chu a mu chiang man hle a unau pa sang ku nge ni ina sia
arin na le rin lo na chu a in zat hial ome ama ero chu chiang viau turin an la in hlat hle mai sia man mo tak chuan a tol zui ve le ta a han in au lung na chi ni miau hek lo le malama la ngen mu a thok ve reng nen eng thil tak ma chon tlang ang mo Sangku nga chuan phim khur takin chong pui man tu chu a nai thla riau riawa silai puak thom nen zen rim nen chulai mual lian ruam mong lam chu a khat ani ber mai Sangku nga chuan chong pui man mek tu ta chu an che buai ve hle ti a tha thiam ta a chu hun tha chu bo pelatum ta hang lo man mo le phim khur tak chuan chong pui lo ngat mek tu silai so lai chu a ve thla a silai man na chi ani talo ti a thiama han mangot don se alu azuar ti na tlukani mai don si sa rang pian tha ang mai chuan ain siam rema mautluk ni vela mel ma pa nen ankar a omang ti vela chuan rang takin ain kho chuak ta akol nam chu mangin ari khian ari fuwa a hun khoral vak na chi vanisu chong pui chu ka in avela ma chuan a kai pui ta nga la chong pui mel lim na chu soi maya fia chi ani lo makti chuan a khat na a thutam han soi na hun ni mol hek lo le athin lunglom na chu a mela alang chuak hiala chuti lai chuan kham rang lal fa pa te po an lo aw ring hle a ngen mu an dong ang ti an hlau ve e mani rem lo chuan ngen mu don pal hlavin leya an bok pheka mun hlui pasal tha mit meng fia tak than lian a chuan Sangku nga te chu a mu vata tlangwal rual aw khomin lalfa pa te khu ven an nga ye min ron zui rang ro u ati chuak nga la chu vele pasal tha ram lian a te chuan an veng chun zom nga la pasal tha piang thanga ten dar zol le si zau laman nor le tran nga la pasal tha tuai tir than lian ate an che chuak chak le mai Sangku nga te liam na lama chuan an in zar phara an in bat liam ngal zata than lian a chuan lalfa pa lo zam hausu kan lo kale ati nga la Sangku nga te la thui tak la pen man bi khek lo than lian a rol chu a hriat nu an nge ti a hria thing tu luang lian tak bula chuan a silai nen a lo dinga anunga chuan chong pui chu chaw tak hian a om thunga an bo ruwa ka wang chuan ala ding khur zoi theya Sangku nga hian trum khat ngen mu adona wangin chong pui lo thei lovin akal san khani a tuna zong a mangai hi kalsan emo liam sana tum lo burani tin alama tangmi engemo zatan om ti a hresia an mani ron pan mek tu te chu an lo ngak ve ta thunga rei ngan ngai ta lo than lian ate ho an ron lor nga la an ron veng ne ta hle mai chong pui chuan chung thila mu chuan hra thiam hek lo le makti na hi rina khatani ber mai in silfia turin hunin azir miau silovani Sangku nga la chu za takin an ron benge i boxia than lian ale anaw te chuan Sangku nga te pani chu ngot nuai mun him lama an hruai lut ta te ko nga le sang lian a chuan Sangku nga ni nge ya an hriat liam na chu an ron zui nga la ma se thuyan pen man ta hak lo mun hlui lam ngen mu chu aron thok ve le thung si thing pen tu rem chang an mel nga la ngen mu chuan thing aron deng por le sar thina pasal tha zama nga naw te in veng khan mun hlui lama ngen mu an tho chuak ma sa kha thil kha pasal tha piang thanga ten an lo chang le tamal mal mai sia hetiang huna meu zong in hai pal hi all thin re ngani a khoi lam ve tan po dar zol le si zau beitel an ngai si an buai ve hle mai kham rang tlangwal lam la silai chu tur zongin an buai ve to a mei khupa boreng na hun ni to miau heklo an vai buai ta ni ber ngen mu la chuan thliar ran bi ka nei hang si lo anin nai tlang hle to a tlangwal po an chan nem tlang hle a mun hlui lamero nun na chan an la om lo pasal tha piang thanga chuan an tel lo point mel malam an buai hle don ti a hra thiama
tin an lal fa pa ber an mu to bok nen muang chang chuan anaw te atol liam pui ta dia ka chu vele dar zol le si zau lampo anin sa seng ve ngal zata pasal tha sat ki ma po ahoi thi su to a pasal tha chal huwa yala mit thi kholama ahoi dai to mai sia tlangwal ho chu au kho min ngot nuai lama atlan pui ta ma se an tlai ta hret ni inalang kel khum le zol sang lam chuan an lo hual man der to mai pasal tha ka moya chuan ring le por takin tlan ha boi du su hual be vekin ni to ati hriam ta hai mai le dar zol le si zau lam po in du than tur nei to heklo an ral thuam tela lek ngam na hun ani to lova mu thiang lo muta ang mai chuan an ding khong tarenga an pasal tha te po chuan a thak taka chet lang na chi ani lo ti hria in an silai chu an lek niam ta kel khum lam le zol sang wal rual te po maron son mielin mel malam chu an hual betta upa ro man le kham rang lal fa pa te po liam an lo nei nual to mai le kel khum lam an ron lan ta ka chuan sai ngura po aron por thar le ta hoi ruai chung chuan khoya chong pui kha om ni han zong rang te u ti na tlang wal te chu thu han pe a kham rang tlang wal liam nei lo ho chu an cha chuak sanga chong pui bok an zong le tran ta rang taka an han tlan kual po chuan an mu zo ta reng lo mai le tlangwal then khatin an silai te an lo chu vele me boka pasal tha ka moya te zamanga te ho po chuan chulai ruam chu an ron thleng ma hle mai phim khurna an thla thlam hau lova silai so sa nen an ron hual ta tuang maya pasal tha zamanga chuan kham rang lal fa pa chu han melin man mo hau lovin thil thlen dan han soi te le heng ho hian an lo lam bun cheu em ni in beilen mi lo ti na em ni ati chuak ta nga la aw chuan ngai no be na re nga nei hau lo kham rang tlang wal lampo an meng khup lap hlom mai sai ngu ra chuan a soi po a za thak le ni hi khatia chong pui kan zon chhota kha tlema kan ha deu an ron nang ti ila min lo changa ni ma zo ke ni lam la muang lei ni anga in kan in thla da lai ta kalo ni ve bok nen min ron hual ta a silai po met puak lovin min tam ne ta ani e kan lo phim khur tok lovani aza thak kan ti hle mai leilama na ro mel pa chuan ati chuak ta a aza mel hle mai chu vele upa ro mana chuan mel nar nu chung chuan pasal tha te u min dem lo ram te u mel malam silai ngul khan min bi far kha ania min tam ne deuh nen kan che man ngang lovani ti in lal fa pa min chelu tuk tur chu aron tu moi ve ta boka kel khum lam wal te le pasal tha te po an bu ngat ngata pasal tha ka moya chuan khoya nge chong pui chu om tak ati chuan tu ma reng in chan na an pe thei ta lo walu paro to ka te chuan dar zol le si zau wal te nai pa chuan an mel renga pasal tha sat ki ma chu han mel pa chuan tu khuang en ni khoya nge lol fanu chu om ni a han tia pasal tha sat ki ma mit meng fia tak chu an mu mai hau lo walu paro to ka chuan amel tangar maya pasal tha sat ki ma telama chuan chulai ruama mi te mit chu afuta vek maya ni pasal tha sat ki ma chuan lal phunga tlang thut dar zol khuwa kan ni e tin kan thian te hi si zau an ni boka lal fanu ero inral palani mai thei kil tina tangin be kan tok ta sia kan chiang talovani e ati chuaka rol chuan siktuya ma mo hle ti a hriata pasal tha ho po an in mel ton ta thap mai ani pasal tha zamanga chuan aron nai sota lal phunga khuwa ni si ngange min do zong ma in ron lang ni in thil ti dana vamak vele khuai lui ral in ron kaya min do tura ron chuang mo in ni ta ka thin rim tak chuan atia a om reng ani kel khum hian po iral an len tumin dar zol khuwa hi an va pui to tlatani chu ero tlemin sikpuya liam tam ta deuh mai po a pasal tha sat ki ma chuan
nang ni do tura ron kal kan ni lova ron pui cheu kan tum zo kani buan hun lam le athurual pui khuaten an nuai don se uti kan ria nima se hei heng mi te hi tu khuange kan hra si lo nula pakhatan ruk bo ni om tak kan mu khan kan hual tamai zo kani e kan hruai tu pasal tha khan han huala an silai lak sak hi adu tatlat mai sia kan cha chuak ta ni anule zel chu in hreto e ati chuaka pasal tha zama nga chuan che hei in ril ruput mang chu ni thara pon pui pop ang mai na chiang e zika ruala lalfanu chu han zong thuai teu ti pa chu na hoi kuala mel malam chu tlang wal ho chuan antin thapa an tring mit na tur hrui fei lo chat me tela an om boka chuta pasal tha sat ki ma chuan nang ni ho chau hi min ron nuai tu in ni lova kan hnung lama po tlangwal tam fe an om tlatani tu khuang e kan hre hau lo kan in veng seng talo ani berzok lalfanu ero an hruai ta ani lo po in achin kan hre to lovani khatiang huna khachuan mani sahim na kan zong tlang vekani ati chuak ta a pasal tha ka moya chuan silai puadana tanga achut khan thil ni nge yani ti a hre thiama abu ngat mai chuti lai mek chuan tlangwal ho chuan lalfanu an mu lo thu an ron soi ve ta boka tuna zong ngoi mai mai na hunani to lo pasal tha ram lian na te chuan nu an dang ngal zata varung lui thlen vatan du hle ani man mo pon man mo tlang hle a chong pui la in thil om da na hre thiam lo tel mai amala chu tlangwal ho chuan an zon ta da ya dim taxi man mo takin ngokara chuan an liam pui ta zung mai mun zol zaw la ya chuan an han chola rangku nga chu pasal tha ta chuan an han mela lalfapa I thaem kan ron zui harma ma che ni ral thola tui kha khiat tlangila warung lui pan nga lang u pasal tha u pa ber chuan ati nga la chuti lai chuan rangku nga chuan min tlan pui takna mel malaman ni in ka hre to lo ka thian te kan khomi te laman ni lau oma om lo ve ati lai chuan pasal tha than lian a chuan an mi te kan kap ve to a tuna zong thian tha te po ral mu in min mu tong tin mun hlui wal te kianga I om tlata hei kan nula kan kol box sia ngen mu dang tur em chuan atok ri lovani ati ve ta adik le mai si eng ti zong po chuan a buai thlak le to ani rangku nga po chuan dikati hle mai sia anin melkual thapa pasal tha piang thanga chuan lalfapa te hruai hian kalta ula nu thupin hruai pen kan tum thunga nge kal ro ule atia abula om tur tlangwal ho a ko khom ta nga la chuti lai tak chuan hlat ka silai puak thom chu an hre tatlat mai le rang tak chuan an hoi kir hloma thil kaldana fu lo ni chuan an hreta pasal tha piang thanga te khan thalan thla ta aninge yang ti an ringa rangku nga po chu ale hoi ta wang mai ani mun hlui mi sang rual te chu an in mel thapa ram lian a chuan in silai chian ula warung lui ron kayan om chuan lo thal pop turani kan thian te himnan che chuanga yani pasal tha piang thanga te lam tur hian ka han kal le ange aron ti ta chu vele tlangwal dang te po an ron ding chuak ve ngal boka warung lui kai le an tum ta pasal tha than lian a chuan lalfapa te hi tlangwal enge mozain lo ampui ula pa zona te zatona te khan sapui zon tham lo ampui teu pasal tha piang ate an lo hual bet reng thei tlat mai ati chuak ve ta rangku nga po chuan ngoi teu keimani wanga thil thlenga ni miu mai sia ka tel ve ange chong pui hi kho chung lo han thlen pui teu ati chuan lalfapa ani ti an hria nen an ngoi ta thap maya chu vele pasal tha ram lian a chuan lalfapa I thua za om viu na tun trum chau zong kan hia lang che tlangwal se sari kai tok nen mun him lam pan ri ula mun hlui mi te kan in tlan san ngai lo khonga in min hre thiam te ti pa chuan asilai lekin akal chuak ta
kel khum lama la silai apuak tamol mol mai si man mo tak chuan an liam zota sang ku nga po chuan a thlir liam ve tangota a liam la alo la dam meu si lo chong pui chuan sang ku nga ron mel pa chuan thil thlen dan ka thiam ta hau lo khoila ma nge min hruai tum tak kanu ka ngai tu e mai aron ti chuak ta sang ku nga chuan chong pui mel pa chuan engkim hi fi atakin kala hril don chania tuna zong mun lui pan phot kan nga ya ni thil kal dana fu thei don talo ni in ka ria ati lai chuan hriat chuan nei ni om tak hian ading chuak ta abulat lang wal chu melin lalfanu hilo om pui ula mundanga local house u heng thisen luang to zo zai hi ke ma ni wanga ni na chen a oma ti top dan kan zonga nge ti pa chuan a sila ya la liam nei mi lo ang chuan atlan liam vele ta tuna zong thisen a luang nem tran ta khoi lam thiam lo masak nge ti la hriat ani to si lo an buai kual vel vekani ber to e sangku nga hian kel khum le an kho pasal tha te a khap ne thei a ring ani ani renga ama hi mu se engki madang lam nge yang khatia pasal tha piang thanga ten an hnu an thup zel khan thoman dim seng tabi khau lova tin tle min an muang ta hret nen kel khum lamin an ron nang ching ta tre mai sia thalan ron thla ta khani an ni po chuan an chang len ngal thua ya kel khum lam la in chong pui chu an kol ringin thei top chuan an umin an hual tran ta pasal tharal hrat hruai ve ta chu an in ral sai tran ta chu ni kel khum lam la khan hrezo kan ni an ron hnai chak viau mai chong pui an zon na arei to nen an lai dam thei miau hek lo le zol sang tlang wal la an chuan a tha in mel ma hnu chui lama an tha hle mai si pasal tha piang thanga naw te chu an nai ta hriawa pasal tha piang thanga la zam mai chi ani lo an lal fa patana thok chua kan ni atul chuan tran ral rai po poi ati hau lo anaw te chu han rem tha in silaya so tir ve renga kel khum ram zong zen khu hi chum leivak ang maina pui chuai thei to hialani thinglian tak tak phen ve kan ni mi hring thi an la om lo na kel khum lam hliam an tam to hle ani pasal tha ka moya le zamanga te po ma an son ve zela chuti lai chuan mel malam chu an ron pun belta kel khum lam po an tom le ta tok maya te ko nga po a hoi thi ve le su to sang lian ala chuan a u nau pa ranga a mu nge ya ring het le thung mason na te chiam om lo chuan silaya puak ve reng maya ni mun hlui laman tol kir trana tlangwalan phim khur hle silai puak a han deuh chuan pasal tha zamanga chuan ring takin tu khuang e in ni kan hre hau lo na kan lal fanu khamin pekir ula in chunga za kan ngai thei dewang ani lo ero chuan in khuwa thleng in kan lu chuang chewa in lal le an fa te kan kai ve ang ati chuak ta chulai ruam chu are tadak maya mun hlui lam chuan an chang to don lo emoti hnuwa an kara chuan heti hian sang kunga aron in rolta tu man silai ti puak to su kel khum lam khan min lo ngai ula sang kunga kani mun hlui lam po in thal thari su ani lo zong in buaina hi akala ni pere thu tha in isoitlang te ang ati chuak ta chu vele kel khum lam le mun hlui lam chu are tadak maya kel khum lam hian sang kunga rol nge yani ti an hretlatani an in mel kuala chuta pasal tha ka moya chuan sanga nangma nge iniem ti le pana rual nga la te ko nga le sang lian a phei chu an thleng thla thui hle to ani sang ku nga chuan ke ma nge ka ni ati chuak ta mun hlui pasal tha te la chuan an lal fa pa ron thleng vele mai chu makan ti hle alama chuan an tol vele ta chu tiang bo ruak a chuan tu man thal tha to bi kheklo anin pan nai tran ta te ko nga chuan sanga silai ne na lo ding reng chu amu thei ta thito hia la angai alo ding vele tamai chu athlir vonga man mo takina pan thata zela
nunga chuan sang lian na tele kel khum lampo chu an ding vei thama zoi muang chuan an ron tol ve ta zela pasal tha zamanga chuan chong pui chu khoya nge om a hi mem ron pen pa chuan ati chuaka chu zo na zong zo na poimo takani sang ku nga la te ko nga le sang lian na chuan an nai to hle a mun hlui lam la an in ring viu to a eng thil po thleng se a cheber an don lo thei lovani lalfa pahum nan hian thei to an chuang nge yang sang ku nga chuan chong pui chu hi me kabula ome ati rual chi a chuan pasal tha zamanga bulatang chuan silai aron puak le tatlat mai le chu zet zonga poita sang ku nga chu hun hlui mi sang ta chuan rang takin an ka ya silai ti puak ve ngalin an to ta silai ron ti puak ngot tu chu sai ngura kham rang lal fa pa ni sang ku nga lo huat to thin te reng nen mu theya aron lang chu athin lung thik na in sum zo talova asilai hol ve me chu aron ti puak ta ni dar zol le si zau tlang wal veng tu ta kianga a omemo an ti theu na a chong pui zong ngang an ni sia in ti chel thale in aron liam ve ta kha ni atum la chu afu ha lo le nga la tuna zong bo ruak kal dik tur a chele ta vek mai le sang ku nga po atol lo thei ta bik lo mun hlui pasal tha ten an lal fa pa veng in an tol lo thei si lo silai bera pu le me chuan khoilam ve ve po tlom tum hek lo arik chuan an rile ta anin phen na tur an dap chu maya mun hlui lam ngen mu po kel khum lam chuan an dong ve le tatlat mai thi sen chuak zong thi sen ve karul le ta ngai ngei don ni chuan alanga kel khum lam po chu ma an ron son chak ve le ta rem na siam hi thil har sa ni in lang lo ma se buaina thlen na hi mi pani khat thil ti sual ra ani fo te konga le sang lian a po chuan sang ku nga chu an zui ve man ta kel khum le athurual pui kho pasal tha te chuan sai ngura silai ti pu chu poyan ti hle a pasal tha zamanga phei chuan poya ti le zualani an du emo du lo emo mun hlui lam nen chuan an in mu le ar en angai ta ani rem na du in sangan banaron phara ma se rem na kong ron sial tu lam hoin silaya puak le ta si ani pasal tha zamanga chuan midang hriat tur chuan tol to su helaya hian soi khom phop te ang u mei pui kan sem ma in angong tur I don tlang te ang u ti in an ma lok thing tu luanga chuan a thuta kel khum wal te po ma son to lo chuan an ron tol let ve ta loma tlangwal ho an kim tak nu chuan pasal tha ka moya chuan a enga tia mi thu soilai lo kam ngot nge mo in ni le kan mi le sain kap le ta nga la thin rim tak chuan ati chuak ta a kia nga la walu pa ro to ka te ho an thu far mai si rang ku nga thu soilai an kap ngot kha an lunga dam thei lo wang pasal tha zamanga chuan sai ngu ra chu han thlekin arum ngat ringota chuta kham rang lal fa pa po a omanuam bik talo a khap ta fuk fuka ron hoi chuakin kami khan ani chong pui chu rubo ni akuta tang khan kan pasal tha ten an chan chuaka eng tia dam chuak thei nge mo ni le aron ti chuak ta chuta me chuan kel khum tlang wal aron in sum thei talo lal fa pa I mu dan chuan ani mana ma se kha tlang wal khan kan lal fanu arubo hau lovang warung lui kama keiman karon kalpui nge yani buan mun kho pasal tha te la ka tangina chan suak zo ka ni nge yang chu in lo mu ni mana ati let ve ta chulai muna om ta chu an ngoi ta thap maya an pasal tha te thu an ngai chang ta ni inalang kham rang lal fa pa po a maya uang to lo kher mai pasal tha zamanga chuan tuna zong oki san te su thu hi idon tlang te ang u ati ve ngal zata chu chuan bo ruak tang ta deuh po aron chem dai ve tana pasal tha ka moya chuan khalam thu kha soi chuak tlang to lo te ang u tuna zong chong pui po a him ti kan ria tuna kan zong in melma kan in siam tam don ti na ni ta kan pasal tha po kha eng tia khang wal zo zai khan veng ta nge mon ni le
không nghe chal reng kha a han tia tlangwal ho chu an hanin en kuala te kong ale sang lian a chu chung tlangwal ho zinga chuan an lo om tare reng lo mai tlangwal ho chuan chal reng ate an tel ve lo thu an han soi chuan walu paro to ka chuan ani chu an ti tur dik tak an ti ni chu tuna china chuan kan khowal te lam hoya silai ti puak chu kan mel ma te zinga kan chiar to nge yang ti na thu chu a khu moi du ta ha lova bul tak chuan a da lui tangata pasal tha zama nga chuan ani chuan kholami pan phot te ang u mun hlui laman ni nge in ka sia kan chua ka fu thei talo ani hi lal nen kan thlen phot anga ya ni hi ati chuak ve ta a tu ma han tong zui an om talo tlangwal ho an in mel shek sheka ama chu ading ta hlua ya kholam pan chuan a pen ta chu vele tlangwal ho po chuan an zui nga la sebo kham lama tanga in bat liam chovin a chou a kho kong an zoa an thleng har lo to pang le te kong a chuan a u nau pa chu an chul that thata a liam tor chu a murang hle mai aner soka thu tam in zona chi ala ni lo sang lian ala chuan chik zet hian alo mel rana thu zo turanga ve ta hle mai le varung lui lam chu chak takin an pan tlang ta kha chen an zon le an mu chak em an mu ta thula du tha lin ala soi thei mai si lova varung lui an han thlen chuan te konga ain sum zo talo sanga enge thil om zian ni reng renga heng pasal tharwal kara ka mu dai chu makkawati vele tu khuat nge ni reng renga kan thil ton hi amak tel mai chongpui chu khoi ange om ring tak chuan ati chuaka pasal tha piang thang ate ho po an la pen zela varung lui an kai tan ta pasal tha ram lian a chuan lalfa pa chongpui te kiang kan thleng trepe chu ta chuan thu phung chu in soi mai don em ni aron ti chuan ngoi rengin an pen zui ta aril ru a man mo ve hle ti chu alang ngal mai renga chu ti rual chuan lalfa pa tia ranga an ko ta mai chu te kong ale sang lian a chuan an hre thiam lo hle mai zona an nga ta tel mai chu ni chu ti rualin an kianga kalte mel ma an ni lo ti an siang ve tan ta an thla angam hle to ani rei ta kan kal ta lo chongpui lo thu chu an muta te kong a hian atum khat mu na ni chuan tam taka ngei to ti chu lang ma se a mel chu a tha ti a hre thei mai renga sang lian ero chuan an lal fanu a mu chu a thin rimin aril ru ana hle thungani pasal tha tele tlangwal te chuan sanga an mel thapa pasal tha piang thanga chuan lalfa pa iro nei dan kan ngak renge o man mo hausu kan ram wala nge kan om to nia cho chun bar mu mal kan om lova kan nei ang kha han thet khom to atia ranga chu chongpui bula chuan a thu phei nga la dim tak chuan asam nok ni mai chu a chul mam saka ril ru chu hriat mai thei ni lo ma se athin rim ru hle ti zong a hriat thei ani pasal thalam hoi pa chuan no pur masak chu a thavia wang man mo vut atul to lem love min ngai sakna hian kalom hle kho chunge ro thlen har tum lovila a tha ange min lo ngai tu to hle in karinga lamkal tir tur anom chu na thaviu ta ve ang ati chuaka pasal tha ho pon bu ngata tlangwalam la chu lalfa patir ni chak theu an ang hiala sang lian a chuan makalati fana sanga chu han melin usang thilom zia han soi to lamole hei kan hoi hai re mai don ti ina mel tarana chu ta ranga chuan chongpui a mu dan te sang lian anen anin thena tanga mun hlui lamin an chan dan te chu muang chang in a hril ta mun hlui lam la chuan cho chun an lo buai puya tlai viau to ma se lalfa pa te hi an ngai tu mani ranga chuan han chun zom zelin mun hlui lal chu apa ani thu te chu asoi kai ta te konga po ameng ve ko kok thei hiala sang lian ala abang bik lo sangan atul chin asoi zo nu chuan cho chun chu tlem theu an bara chongpui po chuan tlem a bar ve
alo om pui tu te khan satui hang an lo tu to boka tuna zong a mel vai riai po azia tranta sangkunga atana a in huam thui zia chu amua thin lunglom na khatin a thu a hlim venga chuti rual chuan anu angai tu ve hle to ma se chin sia an om nge ya ringa chu chuan tlem chuan a om atinuam ta devani an in pe hnu chuan mun hlui pasal tha ten lal ne na chin hril tur tlangwal an tira kho chung laman pan vele ta lusei voktal hun ani chuan kel khum khua le zol sang lampo in kho chung an lut ta an ma chin hril tur tlangwal te an kal to tin si zaw le dar zol lam salte po an kai thleng ta bok nen kho chung chu ari khian ari hel mai le pasal tha te chuan lal in laman pan ta nga la lal sai to na po alo hlim hle dar zol le si zaw walte an kai ho le chu in chuan na thamani to re nga silai fung som chuang lal ina a han lut le chu upa ho po an ke hui to maya lal sai to na chuan pasal tha te chu lo lom ngal vatin in mong kha han hung rem ula khoi nge kan pasal tha te chol hal hi do manga ye atilung lunga a vai bel han beng le mual pa chuan khaile in chin chu han soi te ule hei dar zol lam hi an lo in rol ve reng ani mo muang le ring taxi chuan ati chuak ta pasal tha ka mo ya chuan pasal tha zamanga a han mel le ani chuan lo sha thiam takin a o chu a han thian masa lalpa thilmak takani khamrang lal fapa te po upaji kate in lama an omme karinga anni kha khu kandar zol le sizaw pasal tha te khan an lo hual le ta lal fanu chopin an lo kai le ta da ya an nu chu thiam takin kan pasal tha te khan an chui ta in sem darin kan hual le ta lal fanu chan tuma be kan nia mel malam nen po kan hek viawani khamrang lal fapa te kan chan lain chong pui hi sangkunga te khan mun him lama an lo kal pui man ta sairil ngopia mual lian ram kha ania chulai muna chuan mun hlui lampo an ron in rol ve ta maktakin ranga chu an ron puya sangkunga mithi to kan ngai kha alo tha phiana kan lom hle bokani ti in athu chol ria lal sai to na chu ron hoi chuakin chong pui le ranga chu khoyang an om tak atia chun zom zel tur